Pu Tawma in bung 31 na atangin ka si i chanchin kal zel. Tin, ka han thlir leh a, ni hnuaia inhnehchhiahna zawng zawng te chu ka hmu a. Enteh, hnehchhiah a awmte mittui te chuan thlamuantu an nei lo ve. Anmahni hnehchhiahtute chuan thil tih theihna an nei a, anni zawngin thlamuantu reng an nei lo. Chuvangin, mi nung la damte aiin mi thi tawhte chu awhawm ka ti zawk. Thuhriltu, Bungli, chang khat atanga chang hnih. Tawma chu tuma awm lohna la saikhawl inchhungah thisen bual hnuangin a rum ngal ngal a, a tlu reng mai a. A chheh velah chuan khawl bungrua leh te la tel a darh nuaih mai a. Zan thim lah chu a hit ngawih ngawih mai a. Khawl chhungah chuan thosi an leng chum chum a, Tawma chu a hliam leh thosi seh vangin tawrh theih loh hial khawpin a na a, a tui pawh a hal hle a. Aw Lalpa, lei chung mihringte hi han en teh. Lalpa, i chhiahhlawh hi hnehna min pe ang che. Engkim hi i bawih hian hneh thei turin min pui ang che, ka Pa, tiin tawrh zawh rual loh hreawm nasa tak tuar chungin Pathian hnenah a tawngtai a. Chutih lai chuan pindan a lo lut ke pen ri a hria a. Mei eng de set set chuan a mit chu a rawn chhun a, Aw ka pa, i chhiahhlawh hi min khawngaih la, tui tlem tal min pe turin ka dil a che. Ka si i chuan lalṭin chu a nghat a, a tui rawn ken sai dawi um ami chu no ah a thli a, Tawma chu a pe a. Tawma chuan no khat bakah no dang chawl hauh lovin a tlak pawp pawp mai a. In rawh in rawh, i duh tawkin in ang che, i tui hal tur hre rengin ka lo kal a ni. Zan tam tak hetiang hian tui ka pe fo thin asin. Ka lawm khawp mai ka pi. Ka pi tiin min ko suh, kei pawh hi nangmah ang bawka bawi ve tho ka ni asin, nang aia hnuai hnung zawk pawh ka ni maithei a, tiin thinlung na takin a sawi a. Lo ngawi lawk teh, Tih pahin kawngka lamah a kal a, pawn chhe chiah huh a la a, pek pahin, Kha, hei hian tuam rawh, i hliam zia awm nan, a ti a. Tawma hliam chu puana an tuam hnu chuan a zia awm deuh a, Kasi-i chuan chutiang chu ngaiah a nei tawh a, a hmu zing tawh hle a, a tanpui ziah bawk. Kha, hei hi lukham rawh, tiin Kasi chuan la tel chhin chu a pe a. Tawma chuan lawm tih hriat fahran hian Kasi-i chu a melh a. Tuna i tih hi engah mah hlawkna a eng Tuna i tih hi engmah hlawkna a awm lo, i huaisenna erawh chu a tha tak meuh a ni. I lamah dikna a awm a, mahse tun ang huna hetia tih hi chu a thlawn mai a ni. A chhan chu mi suaksual kutah i awm tlat a, a tawpah zawng i la tlawm tho tho ang. I la tlawm tho ang, chu tawngkam avang chuan Tawma chu a khur deuh dar dar a. Aw Lalpa, i bawi hi engtin nge ka tlawm theih tehlul ang? tiin Tawma chu a rum a. Pathian auh pawh engtihna mah a ni chuang lo, engtin nge a hriat chuan ang? Kei chu ka chiang tawh, hetah Pathian a awm lo, awm pawh lo ni teh reng sela, Pathian chu keini ho min eptute lamah a tang tlat a, han ngaihtuah chiang mah teh, leiah leh van lamah pawh keini ho min eptute vek an ni lawm ni? An vaiin meidilah min thlak a ni mai lo maw? Engtin nge kan awm teh lul ang? Pathian leh Pathian thu awm lo anga a sawi avangin Tawma chuan a koki a phut zawk a. Enteh, nang chuan heng lai awm dan hi engmah i hre ve lo va, kei chuan ka hria a nia. Kei chu helaiah hian kum nga ka awm tawh, ka taksa leh thlarau chawpin a ke phah hnuaiah ka awm tawh a ni. Amah hi ka ngei a nia, ngei tihah mah a tenin ka ten, han ngaihtuah mah teh, Helaia la hmun zawng zawng hi a ta vek a ni a, la hmun dang nen chuan mel sawm lai a hla a ni a. Dum karah nang hi hal hlum ta che se la, tui sawvin leih hlum ta che se la, chansawm vek che uin ui pe vek ta se la, hruia khaiin vaw hlum ta daih che se la, tunge rawn hre teh lul ang? Hetah Pathian lah a awm si lo, Dan lah a awm bawk hek lo. Helai chanchin hi hrilh vek che ila chu ṭim uai uai a hmul thi din sung sungna tur hlir a ni asin. Chutiang dodal chu a thlawn mai a ni. Kei hi min en rawh. Ani nena kan awmna hi kum nga a ni tawh. Chhun zanin an chhe dawng ka ni ringawt mai a. Tunah chuan a thar a rawn chhar ta a, naupang kum 15 chauh a la ni. Sakhua a za em em a, Bible pawh a nei, a buaithlak hle lo maw? Ka si i chu a nui deuh rah rah a, Toma chuan a kut a kuang kuah a, Aw Pathian, i chhiahhlawh ri thei tak mai te hi i theihnghilh ta em ni? Aw Lalpa, i bawihte hi min chhan him ang che. A va han buaithlak tak em? tiin ka si chu na ti takin a tawng chhuak a. Engvangin nge heng engmah ni mang hlei lo ho hi i buaipui viau? Ngaihtuah mah teh, tunah nangin an tawrh tur chu i ngai ngam lo va, nangmah i intibuai a. Engtik niah emaw anni hi Sambov te dinhmunah han dintir chhin la, nangmah hi ngaihsak hmasak ber tur i ni mai. Ho mai mai, mahni leh mahni inseh tawn ho, chung ho avanga nangin i tuar tur chu enge a tangkaina? A khawlh khawp mai, keipawh tun hnuah anmahni ang ka la ni ve mai thei a, aw a ni thei lo, a ni thei lovang, kei chu engkim chan vek tawh ka nia sin nute, nupui ka chan a, fanau ka chan tawh a, in ka chan bawk a, ni sarih la dam chu ni se zalena min chhuah fihlim mai tur pu tha tak ka chan bawk a, khawvelah hian engkim mai ka chan zo vek tawh, ka tan vanram chu chan phal chi a ni tawh lo, tichuan ka sual thei lo, Ka nun rawng thei hek lo. Mahse, hetianga kan tih avangin Pathian chuan bawhchhiatna sual tihah min ngaih ka ring lo. A chhan chu kan duh vanga ti kan ni lova, tihluihna avang chauh a ti kan ni dawn lawm ni? Tichuan, sual mawh chu bawhchhiatna suala min um luttu in a phur tur a ni dawn lawm ni? Nih chu ni e, mahse chutiang zel chuan engtik nia emaw Sambo fate anga misual, mi nun rawng kan ni thei mai lawng maw? Ka si-i chuan Toma chu a en kar mai a, a suangtuahna ah thil pakhat a ngaihtuah chhuak a, a che vel leh thei ta a ni. Umm, i thusawi chu a dik tak meuh mai, ka si chuan a ti a. Chu mi hnu chuan an ngawi leh vang vang a, an thawri chauh chu hriat tur awm chhun a ni. Nakin deuhah chuan ngawi teh nute, saw lai kilah sawn ka kawr an theh phei lai ka hmu a, khawngaih takin ka kawr ipte a Bible kha min laksak ta che, Toma chuan phun deuh ser ser hian a ti a. Ka si i chu a tho va. Toma Bible chu a va laksak a, Toma chuan Bible chang a chhinchhiah lai chu keuin, Min han chhiar sak lawk ta che, tiin tanpui a dil nawn leh a. Kasi chuan Bible chu a la a, zawi muang deuh hian a han chhiar a, a chhiar laiin, Aw ka pa, anni hi ngaidam rawh, an thil tihsual hi an hre lo a ni, A aw a ri chhuak zo ta lo va, lehkhabu chu a dah a, a insum zo tawh lo. A inhnit ta hlawp hlawp mai a, Toma pawh ka si ang bawkin a mittui a tla ve zawih zawih a. Nakin deuhah chuan, Aw le, nu mam, eng le khaw le, kawng engkimah kei ai ni chung nung ngei mai a, mahse thil pakhat ka hrilh ve teh ang che, Pathian chu min eptute lamah a tang i ti a, A chhan chu keini ho hi hnehchhiah leh ngaisak tuar kan nih vang a ni a. Isua Krista hi engtin nge a thih han en let ve teh? Pathian chuan heti ngawt hian keini retheihna tinreng tuartute hi keini retheihna tinreng tuartute hi min en reng phal dawn em ni tih hi zawhna awm thei a ni a. Thil chiang tak pakhat ka sawi ngam chu amah anga kan tuar ve chuan hnehna kan chang ang tih Bible-in min hrilh a ni lawm ni? Pathian thu vekin A duh dan kan hnial chuan ani pawhin a paihthla ve ang tih min hrilh bawk a ni lawm ni? Tichuan, harsatna kan tawh vang ngawtin Pathianin min ensan a tih mai theih loh. Heti hian sual rawng bawl law law ila a ni mai ti a rilru chhiat mai chi a ni hleinem. A nih leh engati nge Pathian chuan keini ho hi suahsualna khawvelah min dah tlat a? Heta tang hian kan la tal chhuak dawn alawm. Mahse lo ngai reng rawh, enge an tih dawn, naktukah i hmu mai ang, an tih tum hi kei chu ka suang tuah ngam lo, an duh dan takin an tih luih tir hrim hrim dawn che a ni. Aw Lalpa, heng ho duh dana bawhchhiatna sual ti lo turin min veng him ang che ka Pathian. A va han buaithlak tak em! Hetiang a tawngtai fo hi ka hre tam tawh teh a nia. Mahse a tawpah zawng tumah an hlawhtling chuang lo. An vaiin an duh dan an zui leh tho tho zel. Emily ni pawh hetiang tho hi a lawm. Tlawm tum miah lovin a tuar fan fan a, nang pawh chutiang tho. Mahse engtin mah i hlawhtling chuang lovang. I duh leh tlawm law law mai rawh. I tlawm loh chuan an hmaisa hlum thak tho ang che. A pawi lo mami, ka thi mai ang. Ka thih hnu chuan ka thlarau chu Pathianin a hruai ang a, chutih hunah chuan enge an tih theih tawh ang? Chu chu a dik mai thei e, amah erawh chu engmah beisei tur a awm loh chinah meuh zawng an tlawm leh nge nge thin. Mi bawlhhlawh ten awm dinhmunah kan tlu lut ta zel a nih hi. Tichuan, thih mai te pawh tha zawkin kan ring hial a, mahni intihhlum hial kan duh ta a, khawiah nge beisei tur chu thil dang thlir suh, Keimah hi min en mai rawh, tiin ka si-i chuan Toma chu a hrilh mawlh mawlh a. Kei hi eng ang hmeichhia nge ka nih? Ka nun hi sum leh pai nawmchenna hmun atanga intan a ni a, ka la hre reng thin. Ka naupan lai nunah chuan tlakchham engmah kan nei lo. Drawing room ropui takah ka infiam a, milem milem ang maiin ka duh ang ang ka silin ka feng thei a. Compound chhunga kan huan zau takah kan unau zain kan inbih ruk siak a. Convent school-ah ka kal thin a, music te ka zirin French tawng hial te pawh ka zir thin a ni. Kum 14 ka nihin ka pa a thi a, chutah ka pa lei batna pa chuan ka pa sum zawng zawng a lak hnuin ba a la rul zo lo tiin ka pa thihsan bungrua te amah in aman a bithliah vek a, a theih zawng zawng lak vek a rilruk leh a. Ka nu hi dik tak chuan bawi a ni a, ka pa erawh chu bawi neitu a nih chu. Ka pa chuan a thih hmain kei hi bawi ata zalenna ka pe ang che min lo ti thin a, mahse ka pa chu a thi ta si a, a ruahmanna pawh chu a puitling ta lo. Tichuan, a leibatna pa in bawi hralh tura hming a chhinchhiah te zingah kei pawh ka tel ve ta a ni. A dik takin hetiang hun hi ka tawng thei ang tih hi englai mahin ka ngaihtuah pha ngai lo va, ka pa te ang mi chak vak, mi hrisel bawk si, natna tha lo takin an tlak buak a, a thih thut hi ka ring ngai hek lo. New Orleans-a tuihri a len hmasak ber tum khan a lawm. Chutia ka pa a thih takah chuan ka pa nupui chu a fate hruaiin a pate hnenah a kal ta daih a. Chutih lai chuan ka rilruah eng emaw ti riau hian a awm a, engmah hrethiam hek lo i, a dik takin ka pa nupui an nihna kawngah inang mah se, nichina ka pa nupui leh ka nu chu an inang tlat lo a ni. Ka pa nupui pakhat kha chu mi ngo i, ka pa nupui pakhat zawk ka nu ni bawk erawh chu bawi a ni tlat alawm. Ka pa nupui khan ukil pakhat kutah hlutna a nei lo. Ukil pakhat kutah hlutna a nei lo. Engmah lo angah min lo ziak ru khiau a nih pek chu ukil chu kei pawhin ka ti tha thin khawp mai a. Nikhat chu mi pakhat hi a rawn hruai a, chu pa chu ka mihring hmuh tawh zawng zawngah a la hmel tha ber awm e. Chu pa tel ve Chu pa lo tel ve zan chu engtikah mah ka theihnghilh thei lovang. Chu mitlai vek chuan chu pa nen chuan huanah kan leng vel a, chutih lai chu ka lungngaih mang an hun a ni a, chu pa chuan min ngaihsak hle a, e, chutah chuan heti hian a sawi a, naupang te ka nih lai atanga amah chu ka hip beh tlat dan te, min chhanchhuah a tum thu te, tichuan reilo te ah dollar sang hnihin a bungrua atan min lo lei ta reng mai a nih chu. Mahse, chutia min lei thu chu min hrilh hauh lo va. Engpawh ni se, ka lungawi thlap a, a chhan chu ka hmangaih em a ni. Dik takin amah chu ka hmangaihin ka ngaina a ni. Tun thleng hian ka la hmangaih a, ka dam chhungin ka hmangaih dawn a ni, ka si-i chuan a thusawi lai chu a chawl lawk a, a sawi zawm leh a. Ani pawhin min hmangaih tak meuh a, in nalh takah min dah a. Ka tan tirh chhiah, sakawr tawlai lir, silhfen, engmah tlachhamin min siam lo. Pawisa a lei theih thil reng reng chu min lei sak vek a, mahse chung zawng zawng chu ka ngai pawimawh ber lo. Amah bak chu engmah ngainat ka nei lo va, ka ngaihtuah bawk hek lo. Thil pakhat erawh chu thlakhlelh ka nei a, chu chu min nei se tih hi a ni. Chu pawh chu a ni min hrilh anga min hmangaih tak tak a nih chuan kan inneih ngei ka ring a, chutia kan inneih chuan bawi ata min chhuah dawn alawm. Mahse chu chu thil ni thei loah a ngai tlat pek a, tichuan heti hian a ti ta a, kan rinawm tawn ve ve phawt anga Pathian hmaah inneih ang kan ni mai alawm. A nupui ka ni ta a nih chu, kum sarih pumhlum amah ngaihsak leh enkawl bak engmah dang ka ngaihtuah ngai lo. Tichuan tum khat chu na takin a dam lo ta a, thih hlauhawm khawp hialin a na a, pen khat pawh ka tawlhsan lo. Ni 20 pumhlum thak chhun zan zawmin ka enkawl chawt a, a sawi dan takin a nunna lalnu chhan chhar chhuaktu min ti ta hial reng a ni. Chutih hun lai chuan fa pahnih kan nei tawh a, a upa zawk chu mipa A hmingah Henry kan sa a, Henry-a chu a pa nen zawng fian phelh ang hlauh, an rilru put phung leh an hmel, pumrua chenin, a naupang zawk hmeichhia erawh chuan kei min chhun niin a sawi ve thung a, kan chhungkua kan hlim lai ber hun a nih tak a nih tak chu. Tum khat chu vanduaina in min rawn hel tan ta a, thil awm dan chu hetiang hi a ni a, ni khat chu hrin hrang a u a lo thleng a, a u chu a rinchhan hle ni awmin a lang a, kei pek lah Chu pa ka hmuh atang chuan ka rilruah eng emaw ti riau hi a awm a, kan chhungkaw tana bawrhban thlak tak mai a rawn keng niin ka ring tlat a, zantin hian kan pa chu a len chhuahpui ta ziah mai a, zan dar hnih dar thum velah an lo haw chauh thin. Chutia an leng chhuak a zan reh lutuk a an lo haw thin chu ka duh dan a ni lo va, mahse ka tawng ngam lo, sawi pawh ka sawi chhuak ta lo reng a ni. Rei lo te ah tangka khelhna hmuna an kal thin thu ka hre ta a. Rei vak lova a u chuan a nau chu hmeichhe pakhat nen a inhmelhriat tir a, chuta tang chuan min hmangaihna chu a dal hret hret tih ka hrethiam mai a, a sawi lo na a. Ka hmuhin ka hre vek tho a ni. Nikhat chu inkhelhna a a chawi rulhna a nei lo tiin kan nu faza a min hralhna dinhmun hial a lo thleng ta a ni. Engtin nge ka awm tak ang? Han ngaihtuah mah teh, ka thinlung chu chhun keh ang a ni zo ta. Mahse engmah ka sawi thei si lo. Chutih lai chuan heti hian a sawi a, Tihngaihna a hriat loh tawp khawkah chutia a tih tak mai thu, rei lo te ah hna thar pakhat a thawh dan tur, chutia hna a thawh theih ve leh lei kir leh a kan nufa za a min rawn hruai leh a tum chungchang. Tun hma ang thovin min ngaihsak a min lainat ni hian a lang a, amah chu ka ring a, a thusawi pawh ka awih bawk a. Mahse chutih lai chuan kei chu lungtum ang maiin engmah ka sawi thei lo. Ka mittui pawh far khat mah a tla lo. Min fawp a, naupang te pawh a fawp bawk a. Chu mi hnu chuan sakawr chunga chuangin a kal ta a. A lan theih chhung chu ka thlir reng a, a kal liam a a lang a kal liam a a lang thei ta lo tiin ka awm hmunah ka tlu tawp a, engmah ka hre ta lo a ni. Tichuan kei chu Butler an tih midang kut ka thleng ta a, an thutiam ziak min entir a, a ta ka nih tawh thu min hrilh ta a ni. Mahse kei chuan ani nen awm dun tura rilru ka pek theih loh thu leh ani nena kan awm tlan ai chuan thih mai a that zawk zia tlang takin ka sawi hmiah mai a. Tichuan ani chuan engtin nge min chhang a i rin? A duhdan ka zui theih loh chuan ka fate hralh turin min vo ta a nih chu. Enge tih theih ka neih tak ang? Ka hun khirh lai taka naupangte hralh thu a min nek tak tlat avangin ka tlawm ta a ni. Mahse thil awm dan chuan chhiat lam a pan zel a, chu pawh chu naupang chungchang tho a ni a, amah leh naupang inkarah buaina neuh neuh a lo awm tan ta a. Chutiang awm lo turin ka fate pawh ka zilh na ngiang. Mahse ama'n naupangte nghirngho dan a zawng tlat a, pehhel ngaihna awm hek lo. Amah leh naupangte inkarah inthenna a lo awm a, ka rilru hreawmna a zual telh telh bawk a. Nikhat chu hmun dangah min hruai a, ka awm loh hlan chuan ka fate chu a lo hralh ta daih mai a ni. Ka fate a hralh tih ka hriat chuan kei pek lah chuan Pathian leh amah chu anchhia ka lawh ta bawih bawih mai a. Chutih hun chhung rei lo te chu min hlauh hmel hle mai a, mahse a tlawm chuang lo. Min hnehna kawng a la hre ran a, min nek chep zawm zel a, tunah rih chuan ka fate chu a hralh tawh ngei tak na a, kan la inhmu thei tho a, a thu awih lova luhlul ka chhuah vaih chuan ka fate nen dam chhunga inhmu tawh hauh lo tura a tih tur thu te, a chunga ka that viau chuan naupangte chu min tlansak leh a tum thu te in min vo bet leh tlat a nih pek chu, tichuan enge tih theih ka nei tawh, tlawm nawn leh hi a ni mai lawm ni? Chutianga chawlhkar hnih khat a ral hnuin ni khat chu ka len vahna ah mi awmkhawm luih luihna kara naupang aw rawl ka hria a, ka fapa chuan mipui kar atangin Ka nu, ka nu ti a thlaphang a au chungin a lo tlan chhuak a, patling pathum vel hi a hnungah an rawn tlan a, ka fapa chu an rawn um zui a, ka fapa chu an hnuk ta dawr dawr mai a, aw chu chu ka hmuh chuan engtin nge ka awm tak ang le? Ka fapa tan ka ngen a, khawngaih turin ka dil a, ka fapa chu eng dinhmunah nge a awm ka hre si a, an vaw dawn a ni. Mipui chu sutlangin. Ka fapa chu ka pan a, ani chu ka kawr fem vuanin a tap lawm lawm a, ka fapa vawtu tur te hnenah chuan amah leh kei min khawngaih turin ka ngen a, mahse min nuih eu dur dur mai a, ka fapa neitu chuan a sual vanga vuak turin chung mite hnena a pe a nih thu min hrilh a. Ka hre ngam lo, ka hmu ngam tawh lo. Chuta tang chuan ka tlan chhuak ta thuai a, ka fapa tap ri chuan min rawn um zui ve zel a, inchhungah ka tlan lut a, thawk pawh ka thawt hlei thei lo. Amah ka hmuh ve leh ka fapa chu tanpui turin ka ngen a, ani chu a nur mai a, chutiang taka a fapa in a tuar chu a lawm hle ni awm hian a lang zawk a. Chutah zet chuan engmah ka hre ta lo. Thil pakhat erawh chu ka la chhinchhiah a, dawhkan chungah chemte ka hmu a, chem chu la in a lamah ka vawm phei a, chuta chin chu engmah ka hre tawh lo. Ka harh chhuah chuan ka pindanah ka lo awm tawh lo. Ka sira Negro nu pakhat leh doctor ka hmu a, rei tawk fang engmah hre lovin ka awm a ni awm e. Chutih lai chuan amah a awm lo, a tlan bo tawh, a in leh kei min hralh a, a tlan chhuak nghal daih a ni tih ka hre zui ta a. Chutih hun chhung chuan Stewart-a'n Stewart an tih mi pakhat nen kan inhmu a, ani chuan min duh hle mai a, min rawn kan fo thin a, kan inkawm velnaah rilru hreawmna ka tawh dan te a hre ta a, ka fate min leisak leh intiamin kei chu min lei ta a ni. Ka fate lei let leh turin a bei nasa khawp mai, a hmasa in ka fapa chu a zawng phawt a, mahse a lo awm tawh lo, an hralh bo hman tawh. Tichuan ka fanu chu a zawng leh thung a, a hmu ta a, mi pakhat hnenah a lo awm a, a lei nan cheng tam tawk a pe a, mahse a theih loh. A chhan chu dollar kha a lo inrawlh leh pek a, a lo zar buai sek mai a, ka fanu chu kumkhua in ka lei kir tir leh dawn lo tiin a inhrosa nasa mai an ti. Tewat chu ka chungah a tha em em mai a, la hmun zau tak a nei a, chutah chuan min hruai thin a, kan inkawp rial rial thin. Kum khat hnuah fapa kan nei a, aw ka fapa, ka fapa, ka hmangaih em em ka fapa, ka fapa chu kan en thin a, ka hlauthawng a, ka thlaphang a, ka khur a, a tawpah chuan thutlukna ka siam ta a. Fa pawm leh thei chi ka ni tawh lo, enkawl chi ka ni tawh lo, harsatna thlen nawn tir leh a chi tawh loh. Chu naupang chu retheihna retheihna li vir lak tir leh a chi tawh loh a ni lawm ni? Tichuan, naute ni 14 emaw 15 emaw a niin Kani, opium tui chu ka tawlh a, ka that ta mai a ni. Ka tihhlum hnu chuan ka lung a chhe em em mai a, sual lianpui tihah min ngai hlum ngei ang. Mahse, tunah chuan khatia ka lo ti ta kha ka lawm leh hnuhnawh zawk a. Tunah hian amah avangin ka lung chhe tawh hleinem. Naute pawh khan natna hrehawm lutuk a tuar hran pah lo a ni lawm ni? A hnu rei vak lovah tuihri bawk a leng leh ta vak mai a, tichuan Stewart chu tuihri chuan a hruai ve ta daih mai a. Chu mi hnu chuan min hralh chhawng min hralh chhawng a, a tawpah Ligria hnen hi ka lo thleng ta a ni. Kasi-i chuan a chanchin chu a sawi zo ta a, nakin deuhah chuan i thusawiah Pathian chuan van atangin min hmu reng i tih kha, chu chu a dik maithei e, Convent-a ka awm laiin sister ten an sawi thin a, rorelna ni ah chuan mi zawng zawng an thaw veng vek tawh ang, tiin. Leilunga mi suak sual te chung thu an relna ni tur chu, chu mi ni chu heng ho laka phuba lak ni a ni dawn lawm ni? A dik a dikin heng ho hian eng angin nge kan tuar a, kan fanu fapa ten eng ang fakauhin nge an tawrh tih an ngaihtuah miah lo. Chung chu thil nep nawi lekah an ruat a, kei chuan e, chung chu ka ngaihtuah chang apiangin In zawng zawng hi min mai se ka ti thin a nia lawm. Chu rorel ni ah chuan Pathian hma a dingin heng ho hian eng ang tlukin nge min tih chhiat tih hi a dikna hai lan ka chak teh a nia. Ka naupan lai chuan sakhaw ngaihsak tak niin ka inhria a, englai pawhin Pathian ka be thin, mahse tunah chuan engmah a awm tawh lo. Chutia a sawi pah chuan a tap a, a tlu ta tawp mai a. Rei tawk fang hnuah a lo tho leh a, intipachang ni awm tak hian, Le, enge ka tihsak leh ang che, tui i la duh em? Tui i in duh em? a ti leh a. Tunah chuan a hma a awm dan nen a danglam hle mai, a hma a awm ngaihna hre lo ang mai kha tunah chuan zaidam, ngilnei leh zahawm tak angin a lang a. Kei chuan Pathian hnena i tluk luh hi ka duhsak ber che a ni. Nichina i chhiar tak Bible chhunga Pathian kha a ni tak. Ka naupan laiin Pathian lem chu ka hmu tawh, mahse amah a awm lo. A dik chauhin hetah chuan sualna hlir, chu bakah tawp chin awm thei lo rilru hreawmna chauh, chu zawng chu. Toma chuan eng emaw han sawi tum ni awm tak hian ka si i chu a en a, mahse ka si chuan Toma thusawi tur chu a suang tuahna a hre lawk ang maiin, Sawi duh suh putar, mu hle hle tawh zawk rawh, tiin a thusawi tur chu a lo pawt chat sak a. Chu mi hnu chuan ka si i chu buk atang chuan a chhuak ta a.